kan en tur a thon thu hi in ruak pakhata hian aron in trana he in hi a ruak kan ti rualin mu thei si lo eng thilemoni chuan alo chen chit dei towa in chung mun rang chu mu thei lo thlarau mi ta tang chuan alo lang kuala a hnu rei vak lova chuan kap bota chuan a pillut zui ta ni chung ko pakhat te hian chu in chu lo enin chenna ta na lei chu an lo ril ru ka chung kwa lo kal lut te chu uluk tak chuan chu thlarau chuan alo thli thlaya an chu khat nu ber Rebecca chuan chu in chung chu en kwal velin alung chu adum hle meya leipo chu aril ru ka an in leitur chu an budget ai point sang ma se nu ber Rebecca chuan a fapa school kalna a nei dona wang chuan adu hle meya an fapa hi professional swimmer ania thildang engmain ati boy chu adu lovani Rebecca chuan in son lu ngal rum mai chu aduwa chuti rolin apasal Chris chuan Rebecca du thlanna chu za ti viau ma se an fanu Chloe chu ngei tu deuh tur chuan atia tun hnai dewa Chloe chuan a thian thatak mai na dei chu chana hun har sa tak tokin ina tang te chuan chu hial te chu alo tum towa Chris chuan Rebecca chu min tum viau ma se Rebecca chuan aril ru chu asiam fel to wangin chu in chu leingei chu atuma chu mu thei lo thlarau chuan Rebecca zok chu thli thlain a zui zela Rebecca chuan in chung vel chu fangkualin dar thlang lian pui mai in nei tunuin kumza chunga ni to ati chu uluk tak chuana en kuala heti lai hian Chloe po chu rum ruak pakata hian akal kuala Chloe chuan chu rum ruaka chuan ama thlireng tu omtlat ni chuan a hria a sin churun in thlakin renovation team te chuan anin lei thar chu chei thaturin in lampang chu an ron pana in chei thatu tam tak te chu an hnan zo ma chuan chu hmuna tang chuan an ho dei maya chu ina chuan thla lampang thil engemoni tak oma an hriata wangin an ngam lo hi alo nia ma se tlong tak chuan zawin Rebecca te chung kwa po chuan an in thar chu an lua lut towa Rebecca chu an na thona company te chuan lo bia in an in leidan chung changa chuan sumalo ti ching pen ve deuh ani mela ma se an chung kota na ati ni wang chuan poi chu ati lem lawa Chloe chu mutu chuan aruma chuan a oma chutia mu hil an harle chu arum chunga chuan eng thilemoni hi omtlat chuan a hrele tatlat maya a thian nu Nadia ni churangin Nadia nang mai niam ti chuan an zota ma se chu thla chuan engtin ma chuan a chang lawa Chloe chuan arum chu ati nok hle maya lekhabu te chu chuata te chuan an let rem rum maya chuti bual tura akal hlan chuan chu thla chuan Chloe rum chu lo en kualin uluk tak chuan a lekhabu te chu alo rem fel saka Chloe bual zo arum chunga ron lu le chuan athil ti nok zong alo in rem fel vekani ti aron mu chuan makati in a au chiam maya ma se an ngai tu chianga a thian nu Nadia chuan aron puiani chu aring le ta dewa apa chu rong kalin eng thil nge ni ti chuan aron zota Chloe chuan do chu lo hrilin a hlau do wanga awani thu chu lo hrila thla chung changa hriat chu apa chu ala hril du ri lovani Chris chuan anupui Rebecca bula chuan an fanu Chloe chu angai tu thu chu hrila tun hnaya a thian te pahni drugs overdose awang le tual thina wangin an borala chu wang chuan an fanu Chloe chu angai tu zual thu chu an nu chu hrila ma se Rebecca la chuan thil reng a thim zong rengota ngai tu lo tur chuan an pa chu alo ti ve thunga an fapa Taylor churun ho in a thian pa raina churun hruain in hmel hriat tirna te chu aneya a thian pa raina chuan a farnu Chloe chu alo mutai dewani ti a hmuin Taylor chuan a thian pa hne na chuan a farnu lakatang chuan in thir filim tur chuan alo tia chumi zan chuan Chris ale Rebecca te chu an fanu Chloe chung changa chuan an lo nial du na Chris chuan an fanu chu ngai saka ngai thu le therapy te hial la ka ngai thu te chu asuya ma se Rebecca chuan therapy lam ni lovin hunama mo zok thu chuan alo changa Chris chuan an fapa chau ni lovin Chloe po chu ngai sak ve deuh tu chuan atia atuka chuan Chloe chia chu ina chuan a oma chuti lai chuan raina chu rong kalin a thian pa Taylor chu ran zonga
kloi chuan raina chu in turte lo pe in arum lama lo lut ve tur chuan atia ma se raina chuan tailoran rem ti lo thu chuan lo changa chuti rualin raina chu kloi ruma chuan alut ve ta thawa kloi nan chuan in komin anuwa phei chuan drugs te chu an ti dun ta hiala nadei bora la tangin akho harzia thu te chu raina chu hrila raina chuan a thian te tu ma ala chan lo wangin eng tiang chiang nge lunglen chu a omti ala hriat lo thu chu alo hril ve thunga kloi chuan chute in bun ruwa na tur anei ta ka chuan raina chu a chan chin chi hrang hrang te chu hrila raina po chuan rui thei thila te wangin anu chuan a hmangai lo thu te chu alo hril ve boka chutia tui taka an ti dun ta ka chuan an chen nei ina om mu thei lo thlarau chu arun thin rim ta hle meya mu thei lo thla chuan cupboard chu run soi che in cupboard chu run chima raina chuan cupboard chu a nget to lo hrim hrim ni chuan anga ya ma se kloi chuan cupboard nge zia thu chu a hre chiang khopang le chuti lai tak chuan thidang lam tak mai hian kloi chu arun chema chu thla chuan kloi chu raina la khatang chuan in thiar film turin aduani melani chumi zana zanreng kin lai chuan a chungte bula chuan an mani ni lo eng thilemoni omve tlata an hriat le hriat lo chu azota tailor chuan a thian nu chana wangin ngai tu na film ala mang theilo ni chuan a ngai thu chu alo soi khau maya chutia unau pa in a chan na wang chuan kloi chu aril ru na in a trap ta zoi zoi maya pa ber krisala chuan lo bek dai ta lo chuan kloi chu lo hawa tailor po chu ei tui to lovin a chu ei lai chu thowa chumi zan chuan tailor chuan kloi hne na chuan ngai dam chu dila ma se kloi chu ala thin rim lak lo ni turani a kongkhar chu kharin aruma chuan ain kal nana tailor chu apa bula chuan zuk kalin a zuk vuya ma se pa chuan a farnu chu hrethiam tur chu na lo tia tailor chu alung oi lo hle meya anu bula chung kalin thil dan te chu an hril fia le ria tailor chuan anu hne na chuan meiche pakhatam preng dan chung chang te chu hrilin chu meiche private thalak te chu online lama chuan a pho langa ma se rebekai chuan a fapa chu engtin ma chuan atilawa an ma ni lo thlir ve reng tu mu thei lo thlarau chu atilung oi lo hle meya tailor room lama chung kal chawin a trophy te a medal te chu alo soi sa chiam maya kloi chu ruma chuan alut ma sabera anunga chuan anu le pa le tailor te chu an rong kal ve boka an thil mu chuan a bar khai tlang hle ni ina chuan omngam to hek lo le an chung kwa mai chuan pon lama chuan an tlan chuaka kloi ti lo zong chu an thawa chuan manin an hlo na chu a re hlei thei lova kloi chuan lau lo tur le chu thil chu a thian nu na de ni rin thu te chu a hrila ma se chung te chuan an lo oi sak lo na samaya thlachet na omring lo tu tan po an thil mu zet kha chu mi hring thil ti ani lo ti an chiang tlanga an hlau to ni pa ber chris a chuan an mani in zor tu real estate te chu phone ngalin an ni chuan a hma in thla lampang thil eng thil ma an la hriat ngai lo thu chuan an lo chang box sia angai na chu an hre lo hle ni ma sian ni la chuan eng thilemoni chu a om nge ani ti chu an chiang to si Rebecca chuan Chrisanau Lisai chu ko mai chu tha in a hria a Lisai hi psychic kan tiang chi thlarau lampang thil hre theiang chi kha ania atuk chon hulama chuan Lisai te chuan rom kala in chunga ron lu don lai tak chuan thidang lam tak chuan Lisai mai chu lo chemin arun lu ma hau chuan an ina chuan thil dang lam mu thei si lo eng thilemoni chu a umani ti chu arun hre thei nga la anin chung thil te chu an enkual thuaka chuta an cheni na chuan eng thilemoni thi nupia lampang thil thlarau chu a cheng nge ani ti chu a hril ta hloma Lisai chuan an fanu kloin harsana lian takato ang hian tuna an ina omek thlarau po chuan harsana lian tak mei anei thu chu arun sei chuak tamaya Lisai hne na hian kloin rilrulama harsana tam takato kani ti hi an hril reng lawa ma se khatiarun en mai khan Lisai hian arun hre thei tlat maya mak takani kloi chuan rilrulama harsana thuk takane wang chuan angai tu na chu a sensitive ema chumi wang chuan supernatural lampang thil thi nupia lampang thil te chuan an omani ti chu an ron hriat tir thei ani
mi pa ngai te na kan hriat thei lo thil thi nu pia lampang thil chu heng ho hian an hriat thei tlat maya li sai po chuan hun har sa tak ato hnu in chung thi nu pia lampang thil te chu a hriat thei tak thu te chu a hril hloma li sai chuan chu thil hriat thei na chu midang ta puina tan a man thin thu te chu hrila tloi chuan chu thlarau chu a thian nu nim ti chu na zota li sai chuan a hriat bik lo thu chu na lo changa chu thla po chuan ama ni na dik tak po chu ain hriat bik lo mai thei thu chu a lo hril boka dimension dik lo le timeline dik lova tangin a chuana a mu thei lo nia a hriat thu te chu li sai chuan a soya hun reng hi 4 dimension lama chuan ain herdan amakin atang lam hle maya hun kal to te le hun lo om tur te chu anin fin chang a om thina hei wang hian thlarau te chu timeline dik lova an om fo thin thu te chu soin heng dar thalang te hian portal dang lam tak mai dimension dang nen in zom na an nei thu te chu soin dar thalanga chuan thil hi ziakin chu thlarau chu biak po chu tuma chuta blue light hi ron omin li sai chuan dar thalang chu awa khoya chu vele a chawin a om chu a ron nuam lo hle maya li sai rong kal hnu tang chuan rei tak chung chu thlarau chuan an chung kwa chu a ron ti buai to lova Chloe le Ryan ate anin nei do tumpo chuan chu thlarau chu a ron in rol ngai to ri lova chu thlarau chu closet chunga chuan a om bo ri ani melani nikhat chu Ryan le Chloe te chu in koma chutia Chloe bathroom a alu hlan chuan Ryan chuan Chloe in tura chuan drugsy lo tela ma se chu thlarau chuan Chloe in ai in ma chuan dokana tang chuan alo ti bu a Chloe chuan chung thil chu alo hriat than to ni wang chuan maktina po chu nei lovin chuata thil bua chu atifaya chumi tum chuan thlarau chu an kianga a omani ti po chu a hrelem lova ril ruha le kho har taka a chang kha chuan a hre thei thina ma se tu na chuan raina chuan a ril ruha na te chu a chok jang khain chuta tang chuan thlarau lampang thila hriat na po chu tlem chuan a bo ve tiela ani tel me chuan Chloe le Raina te chu anin kom ngai tiel maya rum khat chu tiang kom dun le lai chuan Chloe chuan anu le pa te chu Friday ya an om don lo thu le Raina chu leng tur chuan ti in Raina po chuan alo rem ti ya ma se chu mini chuan Taylor chu a om ve thung do na Chris chuan a farnu li sai chu lo mu in li sai chuan an ina thlarau chu hun kal to tang ni lovin hun lo la om tur atanga lo kalani thu te chu Chris chu hrila chu thlarau chuan an chung ko chunga thil engamani tak thleng tur ven atumani rin thu te chu hrila abik takin tukvera tanga thil lo thleng tur ven atumani rin thu te chu asoya ma se Chris chuan chu message chu a hre thiam lo hle meya li sai chu Rebecca in an chen nei in lama local tori lo tura ti wang chuan an in chunga chuan lut lovin a hole ta zoka chumi zan chuan mu thei lo thlarau chuan Chloe chu eng thilemani hi hrel tumin a khoi thina ma se Chloe chuan eng thil ma a hre thei tlat lo a ril ruha na te a re to wang chuan thlarau ne na anin zom na chu a top to ani melani zirtop ni chu ron thlengin anin tiam ang nge chuan Raina po chu Chloe tina chuan a ron luta Raina chuan Taylor chu muma sa in chauka chuan in turno ni hi siamin chuta chuan drugsy a phula in turno khat chu Taylor chu in tirin reilawa chuan Taylor chu amu hil ngala in turno khat chu keng chhole in Chloe chu in tir chu atuma ma se Chloe chuan thil dik lo engemani om tlata hria in khoya nge Taylor ti chuan a zota Raina chuan amut thil tir thu chuan alo changa Raina chu aruma tang chuan chuak tur chuan tia ma se Raina chuan thiam taka lo thlemin nawa in tur akensa chu a in tira heti lai hian mu thei lo thlarau chuan Chloe chu in lo tura lo ti in ano ken lai chu ti tlak sak chu tuma ma se mi hring te chu direct taka a khoi thei lo wang chuan ano ken lai chu a ti tlak sak thei lova Chloe chuan Raina in tur pek chu in zo vekin reilawa ani po chu ni khor helo chuan a oma heta chia hian Raina chu tunge ni ti chu aron lang chiang tran ta ni Raina chu mi pasual tak mai chiat te soisa a ti hlum thin hi alo nia Chloe maya chuan sarang pan tak mai hi belin thothei lo chuan a siama chutia thothei lova rei takada hnu chuan sarang chu hongin ati phuile thina hre om tak chuan
tloi chu a soi sa a thilo tok vel chuan anun chu a siamani ber mai chutianga mi soi sak vel chu raina nuam ti zong tak mai chu lo nia na diai le a thian nu mai chia pakhat zok po chu raina ti hlum hi alo nia raina hi serial killer dik tak chu alo nia tharau mu thailo chuan tloi chu a theitop chom puitum ma se ti thei chu anei tlem hle maya chu wang chuan tailor lama chung kalin tailor chu ti har chu atuma in chung bungruwa te chu ti tla in a thoma chuan har tir chu atuma ma sen raksa wang khan tailor chu a har theitlat lo tailor benga chuan chu tharau chu ring tak chun awin tailor chu laule thlabar tak hian aron har chuak lol maya ngai tu na film te an putta ka chuan raina kha amut thil ma khan ambula aumani ti hria in thil dik lo a omni chuna hria a tloi chunga po thil dik lo taka thleng thei ani ti hria in manmo tak chuan in chung room lama chuan atlan chawa rainan afarnu ti hlumalo tumani ti awa mu chuan tailor chuan raina chu tukvera chuan zon thlak puin an tlak na lama chuan an pahni chuan an thidun ta ne asin chur in thlakin Rebecca te chung kwa chuan an in ngai nat em mai chu an fapa aboral ta ka chuan chua san chu an lo tum me ka an fapa wang lewa hei in hi leian ni wang chuan Rebecca chu alung chu a chet hle maya chutia tukvera anda vau lai chuan an chen nei na tharau om chu Rebecca chuan a hreve thei tatlat maya kumza chuang la ya upato dar thalang ma chung kalphein chu thla chu awa muta ne chuta thil mu chuan Rebecca chu abar khai hle maya chu thla chu tu dang ni lovin an fapa tailor kha alo ni reng maya an fapa chuan hun lo om turatang tloi chu chan turin an chen nei na chuan alo om lo ka ni ti chu an ngai tua chuaka apasal le kloi chu manmo tak chuan au chel chul chung chuan an fapa tailor chuan aron chan himani ti chuan a hrila Rebecca te nu fa chu an trap zoi mayani a final scene a chuan tailor chuan an in chu chua sanin a thil ti tur tloi chan him chu a hlen chuaka a tharau chu mu thai chi lo ma se van bo ruak sang tak lama chuan a thlok chawa a top ta